Chuan, ngai te, lalpa moi nu kani, iduang zerin kachunga thenglo se natia. Ti chuan, mari pasal tu Josepha chuan, mari arai ti asya chuan, tlang thantir adulava, arukin bansan atung taa. Lima sila chung tu ang ay tualay chuan ang mga lalpa vandir ko aronin lara. Joseph lang Davida papa inupuyuwal mari tunay nausu. Anaw pa'y su tharaw tiyang nim na kami ani asin. Ani chuan amite til ti chuan ba sanim don siya din naron sila. Joseph chu aron harap. Lalpa vandir kawin ate na tuwabik ang chuan mari chuan ay taang. Tin eti iya Kaiser Augustan kawil zong mingziak tu apea. Josepha po anubuiwa rai chuan chuan suday rama dabilakwa biklim tiya chuan at kalak. Lima sila walbu ka chuan punan san tolo wangin walbu ventu chuan alaw kara. Suta anong lai chuan naushin alaw na papa sing taa. Wanin ang tuwa walbu ka anlin belo wang chuan ang sapek na tinga nagtira. Din suminay beka chuan nirang ventu chuan pula ang berang tingin ang birat sila. Tin lalpa vandir ko ang vela alaw dinga. Lalpa rang winay ang vel chum aron chunega. Ang law ta ema vandir ko chuan ang nena. Law sula ngay roo bitin tatu chansin shalo mo karon tina seu. Uy na yan intan labidawa sandam tuwag yang ta lal Krista chu tin intan sinsya na turani now sen wana tuwa ran supik na ting amuin buwang atia tin berambu de chu vandir ko siya tirang chuan now sen si way punto chuan tuwaya Josepha ran supik na ting alaw sen mo chuan buwa. Berambu de chuan vandir ko silang heya ingkim an wawangin Pathian soy boy chung zelin an kirita. Changlama mi fin te chuan arsi kuin lalthar lo piang chuan lo sha lalthar chi bai buk turin Jerusalem lam an pana lal Heroda ne na chuan an kalta kuya nge suda de lo piang chu ama chi bai buk turin kan lo kalani lal Heroda chuan chung tu chuan siya din amang ang ema
thiam lal te le khazia tu te a kau koma Krista pian na mun chu a zota a tin mi fing te chu no se chi bai buk tur chuan an chuaka arsi an puin an lo em a arsi chuan I swa omna shwai thleng ta a no se an pu chuan chi bai an buka ram ka chakte lerote murate chu an lana lalpiang si bai buk tu ten an nak chul kalsana an nei ro lu te an la nang hian keini ko e hun long om tak lo thenga hian no sen si bai buka ama pak turin kan thin luin Bethlehem lam mi hoi chiwangu kan lo me